Chibai vek ule, hei vawiin chu internet lama ka thil chhar pakhat, ka thil hmuh pakhat chungchang ka rawn sawi dawn a, thil pawimawh tak a ni a. Hei hi video uluk deuh leh chiang taka in en hnuah comment pe chauh tur cheuhin kan rawn request nghal cheu a ni e. Tunlai hi hei internet lamah kan chhang nasa a kan hre theuh awm e. Mi tam tak lar tumin an rawn bei chho a, lar ta te pawh an awm a, tin lar ta lo te pawh an awm a, a chhe zawng a rawn lar ta vak te pawh an awm a, tin a mawi lo zawng ti ila a tun hnai phei chuan intih hmuh nasa tak mai, saruak thlenga intih lar, saruak a awm a intih lar tumna thleng thlengin mi rawn luh chilh chho ta a ni a, chutiang khawp chuan lar te hi hlawk a ni maithei a, lar duhna thlarauin mi a man chho ta a ni a. Thil tha lo, thil sual, midang tana thil tha lo leh thil dik lo tuh theitu tur emaw, aah dan pawisa lo taka rawn khawsa te tin saruak emaw midangte hmu atana mawi lo kan public leh social media data-na pawi chin ang chi te nih lem loh hi chuan eh Kei ka lo pawm thei vek mai a, mahse hei hi eh ka thil hmuh chu a ni. Ka sawi a, tin ah ka birthday ni mah ni se hei hlim ni tur ang kha a ni ta a, phone call kha ka dawng ta a nih chu maw, chuanin ah engpawh chu ni se. Engtin maw i tih? Awi thiam lo hulh hual hla tih vel kha engmah siam ve tawh suh. Enge Hmui hreawm ka rin se rawn lang thin a he tlat te. A sep ka hne mana che engtin emaw ka lo gpay veng che. Tu ngei ni. Hre mai ang i thianpa. Hmm, enge? Siam ve tawh suh. Eng? Mi mi tla vel hi mi in an hmusit che ka hrilh che a, ka hrilh che anih chu i tan a tha tur. A hau e. Ka lo khawngaih ka lo khawngaih zawk che a hei i intimual pho e ka khawngaih che. Hmm a hau e sex video pawh ni hleinem. Hei miang lo bawl angin an bawl che a i khawngaih thlak. A an mahni an mahni zawk kha an mawl zawk aniang. Hei ka lo kha kha i mental health kha a that loh phah te ka lo hlauh pui che maw? Chuvang chuanin tihtiam dan zir rawh. Ka ti zel dawn alawm. Aw, thiam thuah chuan i thiam miah lo a mahse i tihpeihna hi a tha ve re re. Tunge Thiam lo, i thiam lo hul hual, A thiam lo thiam lo mai la tum a thiam sa piang an awm hleinem. Aw an inzir thin alawm mahse i inzir thiam hleinem hlai siam a chu ka hrilh duh che chu ka thinlungah a awm char char a ka ngei phah tep che a mahse hei i aw te ka hria a i thiam lo zia ka hre bawk a engmah thiam loh Engmah i lo thiam lo nih hi tawk a nih chu. I sim rawh, duh tawk rawh, i ti tawh suh, ti tum tawh suh. Khawngaih takin i intimual pho. Hei hi Siam Semi Pachuau tih a tirah tak chuan Facebook lamah ka hmu a chu chu YouTube lamah khan tikhan a full zawkin a chiang khuang zawkin a birthday nia a dawn a ni a teh tlang mai a la kha kha Tu pawh in dawng ta ila kan thil tih duh zawng kan tui zawng kan tih naah hian nge kan lam a ni emaw kan lam thin kan ni emaw ih status eng eng emaw ti thin te ei siam thin te kan nia naah ngaw i hmelchhia te mi rawn ti tawp se emaw i thiam thlawt lo ti ve tawh suh ka thin hi ti rim tep te mi rawn ti ta ngawt mai se hriat ngai lo in. Ahh tu tan mah dawn sawn a nawm ka ring lo. A chhan chu an pawi kan va sawi emaw thil pawi tak a dan bawh chhiatna thil emaw kan va ti ni lem lo a. Mahni tuina zawnga mahni tui tui a kan ti a kan lo ti ve mai mai nih chuan khatiang teh tawng kha chu ahh dawn sawn a nuam viau in ka ring lo. Kan sawi tel ve hrim hrim ang a heti zat hi video ka lo siam ve tawh a mi tih thinrim ah enge a tisualtu ang zawka ngaih te tam tak an awm ve thin a, khang te pawh thinrim tak tak te pawh an awm ve thin a ni. Mahse vawi khat chiah tiang phone call ni lo message in ka dawng a tiang hi ah chhan tlak ah pawh ka ngai lem chuang lo a chhan chu ah mipa ngai hnuai lamah Dah leh chhawn zawk an ngai niin ka hria a ni. Eng pawh ni se Siamsiami hi tunge a nih? Enge a zai hi en chhin ve hrim hrim ang aw. A rei tawh e, ka ngai tawh se, kan run sang hi lo kai tawh se, palai nen bawihte ka hmangaih che, ka thlang ber che bawihte, ka thlang ber che. Kum tluang hman pui ata ka tan vul reng la, ka chang a bei reng la, rinawmna vawng zel ila, run tuar rel a len ve nan. Then thu sawi ngai lo bi i leng dun ang tar kun thleng in bia thu thlum in hlan tawn in sel na si. Umm a zai thiam hle mai a han ti vawng vawng tur chu ni lem lo ni mahse tunlai studio ah record recording studio tha tak tak a awm tawh a chul mam a ni a tunlai kan zai thiam neih ho hi a tam zawk ti ila tam zawk an ni lo maithei a chanve vel deuh thaw hi chu a lar ho ah pawh hian eh studio atanga chei mawi chawp an ni a a chung khawvel ah chuan kan cheng tawh a a chei mawi peih peih leh a ti peih peih hi zai thiam an ni tawh mai a ni ah tunah siam siam a zai te pawh kan ngaithlak a vawi khat ngaihthlak na ve tho a ni kei pawn eh thiam lo hle mai a han tih ngawih ngawih tur chu ni lem lo ka thin i ti rim hle mai a han tih tur chu ni chiah lem lo a ni eh. Chu chu ka hmuh dan a nia kei chuan mi in ah tin pakhat leh chuan a hla phuah a ni ve hlawm in ka hria a kan check kan check khan ama hla phuah a sa thin niin a lang a eh a tha hei hi tha ka ti khawp mai a mahni leh mahni in to delh kan zai nih pawn a kan lam a nih pawn mahni idea tih khan eh mahni in tum chawp thei hi chu eng pawh ni sela ah an ngaihsan awm ve hrim hrim kan tih theih loh. Kan tih ngam lo leh kan tih thei lo an rawn ti chhuak ve tlat mai a ni, mipui hmaah mi rawn entertain turin maw. Tichuanin kan en zui zel a khami ka hmuh takah khan eh Facebook ah te YouTube ah te comment a dawng a dawng rap thlak thei ka ti mai dawn nge ni. A na thin khawp mai a eh chu chu amah hian a rawn ti lang a, han dah chhuak leh lawk ta ila. Haw leh dang tam tak te pawh a awm a eh hate comments a dawng turu thei hle ti ila chu chuan a phone kim berin ka ring in duh zawh in awih loh chuan lo va en rawh u eh a rapthlak lutuk a ni eh thil tam takah chuan eh mipa min pangngai takin a. A nalh ka tih zawng a ni lo e a hei chu tih satliah te awm a ni mahse a tawngkam na fe fe mai a intih te leh hmai chhanah ngei phone call te hetiang ang chi kha umm a dawng hnem viau mai a. Tunlaiah hian mipui kan tawk zik ta em em mai a ni a bik takin mipa eh hnathawh tur nei lo ho ka ti mai a hei hi social media comment lamah hian tawngkam kan duh tui lo em em a. Thil ho te te anga lang thei tur si, ram tana sawtna tur nei miah lo, tangkaina tur awm miah lo thilah hian eh kan tawngkam kan sum kar lo thin khawp mai a, tawngkam chhe pui pui a lo va sawi te chu thu hran a ni e mahse tawngkam chhe pui pui a mi rilru va tina va tina teh anga tih rilru pu ang hrim hian comment kan bei na thin khawp mai a, hei hi a pawi ka tia mak ka tih deuh mai chu. Kan letling ta nge kan ngaihdan hi a danglam zo ta nge ni ka hrethiam lo a, tun hnai chho ah a hma te pawn kan nei thin a content ah te pawh eh hma lak a nih theih nan te heng tih thil ti tu te hi hrem an nih theih nan tiin ah Instagram ah te leh hetiang a saruak a live thin te sex hmang lai ah bad influencer kan tih ho khatiang kha kan post thin a ni eh. Chutah chuan ania kei pawn message chu ka dawn i buai lohna tur a i buai mi rawn tia. Eh kan buaina tur dik tak zawk ania keiin ka lo ngaih ve ania dan bawhchhiatna a ni kan tih tawh kha India ram dan bawhchhiatna a ni a, tin kan society dan bawhchhiatna a ni leh zel bawk a. Eh naupang te hnena thil tha lo lutuk tuh tu an nih avangin khang kha do viau kan han tum a ni. Mahse eh mipui lam atangin support tun ngah turu lutuk a ni. Chu chu support tun ngah lutuk a anmahni sawi chhe tu apiang te kha anmahni Duh lo zawnga do dah zawnga khawsa piang te kha na tak taka beih kan ni thin ni, keimah thlengin beih ka ni thin ni. Ka inrawlh tawh ngai lo ang, hei hi ka ti reng bawk a, ka ti tawh ngai lo ang tiin ka rawn puang chhuak reng bawk a. Ih chuvang chuanin khatiang khawp khanin thil sual lama rawn lar te, thil tha lo tak taka dan bawhchhe chunga rawn inti lar te kan lo support a, a do daltute na tak takin kan bei a. Mahse miin tunah khan en ila Siamsiami Pachuau A zai a, a lam a, hla phuah a. Chu zawng chu ti ni. Buaina a rawn siam miah lo, ruakin a rawn live lo, sex video a rawn siam lo. Engtin mah society tana pawi zawngin a khawsa lo reng reng. Chuti chung chuan comment lamah rapthlak lutukin a tana hriat nuam lo comment mai pawh ni lo, phone call ah ngei ngei hetiang khan tawngkam bawlhhlawh deuh deuh ti mai ang. Ih tawngkam an a hlawm a nia. Chung chu a dawng mawlh mawlh mai a ni. Ih tawp tur khan kan ti ngawih ngawih mai a ni. Tawp tur khan kan duh ngawih ngawih niang khan a lang a. Ih a mak khawp mai. Kan letling a nuih zat hlak zawk a ni hei hi. A mak khawp mai. Saruakin an live a sex an hmang a live in an tam a ni. Follower an ngah chur chur a. An fak luai luai a i hmeltha tuk chuti kha ti an ti a. Sawisel tu piang chu an trim er mai a. Ih mi nunah lo buai chuan tia. Tichuanin miin an hobby an rawn tia an duh zawng a rawn tia chu chu mi nunah kan ngai leh ta lo nge ni dawn ni. Buaithlak ka ti hei bik hi chu mi rilrun tih nat zawk kha nuam kan ti thil tha lo aiin ih thil pangaiin ngaimawh hlawh tawh zawk a thil tha lo in lawm a hlawh tawh zawk tihna ni berin ka hria a. Tin ka sawi fo tawh thin hetah Eh youtube ah te pawh video kan rawn siam a tin mi in facebook ah te instagram ah te page te an siam a ni chu chu kan en duh lo chung chung hi en kan ching nge ni dawn ni kan ah hetah a sir kil pathum te khan hmet ila not interest te khan hmet ila a lo lang tawh ngai lo a ni eh kan duh lo chung chung kan peih lo chung chung hi kan va en leh thin nge ni dawn ni a lo lang thin a hi kan tia kan thin hi a lo rim leh em em thin a heng te hi ih. Kan duh loh zawng kan ngainat loh zawng chu en lo thei kan nia. Tin, hei kan sawi tawng khan zai te, lam te, heng te hi thil pawi leh dan bawhchhiatna thil a ni miah lo a. Tu tan mah huat thu a awm lo a. Chuvang chuan heng bikah te hi chuan a tuartu tena an tawrh hrehawm lutuk tur vang tal pawh hianin an duh ang hian lo ti ve mai mai sela. Kan lu te lo nat phah ut ut a nih kha chuan a dang kha lo ti ta mai la chu chu. A tha viau awm e tin pakhat kan zeh tel leh duh chu hei Pu ZMP tlau hi tunlai chuan rawn sawi nasa khawp mai a Facebook ah te ni e thil a post nasa a zai te leh thil chi hrang hrang ih eng nge celebrities thing ang kha maw a ti nasa em em mai a tin hei Facebook lamah pawh hian chingkhat sang sarih lai follower a nei a tiang vel chu a ni a ih. Kan sawi nasa a ni hei pawh hi ti tawp mai ang a tirin a rawn chet dan kan hria a eh ropui takin a rawn che a Mizoram tan hma a rawn la a tunah hian a la nge la lo ka hre zui ta lo a mahse zai lamah te leh ah entertain lamah entertainment lamah hian theihtawpin hma a rawn la a hma a rawn la chho a a rawn bei chho a boxing te thlengin tiang khan Mizo mipui te min rawn ti hlim a ni dik tak chuan. Ah chuti lai karah chuan ah zero to hero tiang chi te emaw tawngkam na tak tak te amah pawh hian a dawn nual tawh ka ring a tin social media lamah te pawh kan hmu nual tawh a a hma lo lak tawhna te tha ah a tangkai a pawimawh tak zet zet a thil pakhat ka zeh tel duh chu hetiang anga Mizoram tana hmalak hi thil dik a hmalak hi ih khawvelah hian thil harsa ber pawl a nih ka ring. Mizoramah chuan mi dik te, hna tha taka thawk te dik taka eh a nih dan tur anga tih hi misual an ni zel a ni, misual mi tha lo eh hnathawhpui hnathawhna pawh hnathawhpui nuam lo an ni zel a ni, dik taka thil tih duh mi te hi. Chuvang chuan hetiang ang chi han sawi te emaw han tih hi a pressure a nat zia leh a dawnsawn let hrehawm zia, a hlauhawm zia, vauna eh neuh neuh tam zia hi kan hriat ka ring. Ih in hre lo maithei, ih ti ve chin ula in hre mai ang chu chu. Chuvang chuan hetiang dawngsawng peih lo tan chuan hetia tih mai hi thil tha, thil finthlak viau zawk niin ka hria kei chuan. Mizoram tana hmalak hi tunah rih chuan a la khir tauh tauh khawp mai tih hi kan sawi tel ve hrim hrim duh a ni a. Tin, kan sawi tel leh duh chu hetiang ang chi saruak thil emaw sex life chungchang te kan sawisel ngam lo a, kan sawisel ngam loh tawhna khawvelah hian engvangin nge mi zai mai mai, mi la mai mai hi duh tawk tawk a kan sawisel tih hi. In ngaihtuah chiang teng u, in zawt teng u, a rilru chhiat thlak deuh lo maw ka ti.